nghe mang ngày na lâu ôm bể chu niang các sự chế nga in ngày đàn ít thác tổ mấy thầy mang ngày na lâu ôm bể chu iril ru tin na tu anh lâu in na dik tak isiat lava tem mà bau ti bau chou tu zo kha ni mi tam zok chuan dak zik lap chu alang nga la in hau reng dot soi liam tia an ngai thin ma se lo ôm bể chu ngoi reng zan khata ti chelo min mangai chuan ka ni na ka lo tur ani tia zoi zoi ya kan ril ruwa min pom ti ra tum thin eng tin nge chu chu thlen ngai to te mi pakhat itonga abi krewa siam che jing tin a ron text te a hun zong zong a i hun ol zong zong a pui a hun ol zong zong a pui che du i ang nang mang hi kala tong ngai lo wa ti che mu mang ang mai ani ma se tlem tle min thila dang lam tana i thian te len in chwa khau to lo ama pui ama pui che du wangin i thom no then khat i ha to lo a chan chu a du lo zong ani wangin i ngai dan i soi ngam to lo a chan chu in nia la ha thak heng zong zong hi voi khata thleng lo muang changin pakhat a zoi muang in ron thleng thin chu wangin a hlo om em psychologist ten hi ma ni na zoi zoi a hlo an ti mi kan mangai chuan kan in ang ton tur ani chu tha ma se mangai na thalo chuan ini na ain ama du dana da lian jok thin in thoi sakna po te takte wangin in selo chuta ni khata i hara ni khat chui hara i hlem na hlui kha i hlem pui to lo ti hria i du zong a powa i rin in rin tok na po i khovela jim sot i hlem na zong zong chu mi pakhat mu ta in ngat ta veka hei hi mangai na ni lo emotional dependency ani eng wangin nge a lo om viau kan khuak hian in pola du wang ani tu ma min tuat le min pom huna min tu moi min tuat le min pom huna dopamine le oxytocin a chua kan khuak chuan a chua kan ha da ma kan het thin ma se tuat na chu ni khata oma ni khata bo le thin chuan kan brain chuan voi khata la thale turani ti na zui reng hemi hi casino machine ang che ania intika nge lo mana pe kang ti shalo ma se met lui zel ina ti hria ma se mangaina theina alom zat wangin I bei zel chu wangin midangin chhuasan ro an ti poin I chhuasan theilo a chan chu chhuasan chu zalena ang nilovin I dam chan ber chana in ngai apoi ber chu midam tak hian he addiction hi mangaina takan ngai itel lo chuan kadam theilo an ti ma se mangai na dik tak chuan itel lo chuan engma kan ni lo ati tur jok che ti ai itel lo chuan engma kan ni lo ti tur che ni lo ini na ti bo tur ni lo wa aveng him jok tur ni mangai na dik tak chu eng ang nge ni in lai chin na thaber I mu to khan tu ma anin phuat long lo wa an thian te nen in nui hawa an du tui an du zong an gol an la an ngai dan an la dei mangai na dik chuan tlem jok ni turin na tilo che I that na tur jok in na pui che ini dai hlo mek ti hria dan chi thum mani lo in zot ro pakhat na tuna hian enge hlim engwanga hlim nge ni are to em panina I partner lunga oi lawang ti ngai to rengem pathum na boina I hlo wangin ini na dik tak ki thupem chana o ni chuan ngai to ngai hriat deng tur mangai na hlo om ber chu a ring lawa au vak lo a phun sar zo kani midang in an than che chuan I hlu chau ti na hril thin che ma se hlut na chu midang pom wanga a in ngat lo ini da in ngat zo kani mangai na dik chuan ini na e chelowa ini na thuk jok a mu chhuak pui jok che ni chu wangin in lai chin na pakhatin I ha dam na ini na in za na adil che chuan enge engchen nge ka mangai thi a in engchen nge keima ka lo to jok ti jok ro mangai na dik chuan ini na dil lo adir ni chuan chu mangai nan lo